voinia milâr le hausa kan hmu tam tak te hi an tun din hun chau kan ngei to chuan hausa sa piang rangka chak thir fian huam sa piang emo ti mai an ol hle ma se chu tiang chu an ni vek big lo rethei na le she omna na men lo lo tong to chuan she omna aṭanga voisen tak le chel taka ron ding chuak te an ni ve nok hlom ole tun tum chu rethei na le har sat na in ra be tir mai du lawa khovel hriat lo ni ta mi then khat te chan chin toy te te I han soi do ni la Jim Carrey mi tam tak te nuya ti hlima fiam tu film lo tlen pui em tu Jim Carrey hi Canada a Toronto ko pui dai fema chung ko kosak harasave taka thangina lo pianga han unaw hi pali ni in mi pa pan hi le mei chia pan ni an ni van duai tlak takin Jim Carrey chu kumsom pan ni mi le kan in han chung ko ta na thok chuak tu om chuna pa in ana achan hlau maya chuta tang chuan an chung kwa chu puan ina an khosaka ngai te hiala kum khadon puan ina anom hnuwa apa chuan motor ke siam na factory a na muve lovin chumi hmuna chuan an khosathei nga lau maya ma se anin luamana factory a security na le ati fai na an tho angai thunga Jim Carrey le a ujon chuan ni tin an school ban vele darkariat anin duty chok thina Jim Carrey nuero abor som ema wangin na chok na ai reng nga ya chu ana chok na ai chu ai edik pha nge nge a Jim chuan nu ngai ven na le ngai sakna adong ngai lawa chumi awang chuan thla thlam ni hian a in threina she omati thei hle 100 thei ema wang chuan sikul po nuam ti lovin thian kom tur po nei ngai lawa chuwa chapa Jim chuan jiak le chiar lama har sana chikhat dyslexia anti hi anaya ti chuan kumsom paruk mi lek ni in high school chuwa chol santa a hunrei vak lo nuan chhûngkaw chuan factory a thoreng chu hlok pui lem lawa in hria in an ban sana camper vena an khosa zui ta a an chhûngkaw chuan rethei ema wang chuan Jim chuan mani in rin tok na te tleirol nun zalen te thenre rual te nena hanin kom hlim na hun po anei ngai lawa a hun tham jok chu hre om ti nan a mang liam thina ma se a thei hlena ro atum lo har sa chung chung in a thei thei na fiam thu tho in ein lo thina fiam tu tho thia mi sang sang te zuin tlom na nun nen a bei ram shama ti chuan zoi muanga mi hria te lo chawin hun rei fe mi hnuai a tho hnuwa movie chang tura som na hu ve ta lawa tundin mun hi aron thleng ta ani Oprah Winfrey tun LiQWYD mei chazinga mirulu ne thei ber te jinga mi talk so host dular le house ton to midang te chan puina lama tholok em Oprah Winfrey po hi a hring nun jin kong an mai lo le nu kum som porian mi le pa kum som ni mi lek in kara piang ni in anu le pa te chu tleirol in ngai jong sati amai an ni a anu chu na zonga hundanga achu angai wangin ate te atangin api na enkola kumruk mi ani chawin anui na enkol le tana anu chu mi intify in lo thin ani awangin a hlo atam lo le a chu mi awang chuan an veng welfare tan puina ringa an khosakte angai fawa kumkomi ani in Oprah chu akazen kumsom pakomi na pong suala kumsom pathumani thlengin akha tokin pong sual thina tin apate ale an chung ko thian nai takte point zamo tong kam bol lo tak takin an tong khum thin bok chunga thil thleng rap thlak tak tak te chu Oprah chuan vo be na wangin tu man he na soi chuang ngai lawa ama in hriom ti takin a tuar tlok tlok thin ani kumsom palimi ani in note pa ya ma se van duai thlak takin a note chu thlakim lawa piangin kar ni hnuwa a boral zuya ma se chunga har sanna le lungai na to zong te chu chuan lama mang lovin azir laya thei to pachua chumi awang chuan azir laya le inti siagna atela te a bernin aron hau thei pha har sanna le hre omna tin re te tuar ram ramin tundin munhi alo thleng ta ani Sarah Jessica Parker lemchan khovela mi lo tling ber te jinga mi Sarah Jessica Parker po hi chhûngkaw rethei ve taka tanga seilian ni in unaw pariat layan ni a an rethei ema wangin van tlang din welfare tan pui an ngai hial thin
electric bill le phone bill te an pek thelo awangin ti sak an ni thina tin an Chhûngkaw chuan poisa an nei lo awangin Christmas le birthday te po lom lo chang an nei thin bok chuti khopa rethei le harsa an ni na chu inra be tir lovin chakna tharui petu ata na mangin a thei na zai le lam mangin in lo thina naupang te ani atang chuan sarai chuan lemchan atui chil bura chumi awang chuan lemchan po athiam riau nge a rethei tak le harsa tak chungin lemchan lam chu a bei zela tha thla lo le hoisen taka bei zela wangin khovel hriat khopalar alo ni ta ani alo hlotlin tak nuwa po are thei hun lai hrenengin mi rethei te ta na luang liam na sem ema charity pol sang poisa thanem tak a tho thin bok ani Tom Cruise action movies unom le hlothling taka changtupa ni thin Tom Cruise a hi movie entry te chuan kan hre nge yang Tom apo hi hring nun jing kong a bum bau khop mai apa chu pan cheve takhiania chumi awang chuan a hna atanga ba na tok renga an Chhûngkaw po in anom na an son ngun pha hle kumsari mi le kan in Tom chuan ziak le chialama harsana chikhat dyslexia anti hi anei ti mu chuania chumi awang chuan skula thian te zinga le khazir chu hreomati thei le a kumsom pakhat mi an in anu le apa anin thena kumsom pahni mi ani meu chuan sikul dang sompanga zeta in son man reng to a chunga school kalna te chuan diriam na le cheinom na atong na sa thei le bok anu chuan tomale a unau hmei che pathum enkol nan na sang pathum ma thoka chu chuan taksa hong nei in nungzang na nei ta a chumi awang chuan rei tak na thok theilovin a oma toma chuan chuti anu dam lo china chuan an Chhûngkaw enkol chu akuta la in a thei na a in hlo thina Chhûngkaw thila boy biau thin ma se school lama drama zerero a thut ngai lo thei top chuale tum nei ran in lemchan chu azir thina an Chhûngkaw ko sakhar satna chu in ra be tir lovin voicen takina bei tanga harsati tak chungin high school la zo ve ta high school la zo nuwa new year khopuya hlotlin na chan tumin a in suan lut ve ta roya chuta chuan restaurant na mi thil eina do kan bal ti fai le rem that na thokin a in choma chumi pa chuan a theina pianga fima changtur an select na audition a pe ve reng boka voitam taka lo cham nuwa po a bei zela a thorim na le a tei rei pe na ra sangin kumsang khan chakwa somrian pakhat khan endless love ti movie a role chete changturin an lo la ve ta lo maya chuta tang chuan mi hriat lo chho zelin tun hun hi aron thleng thei ta ani Shania Twain rimoi khovela mi te hriat lo reng to tur country music legend Shania Twain ni po abul tan na chu achuk chawang reng le kumni mi le kan in anu le pate anin thena ti chuan anu hau chuan rethei ve takin an khosak zuyangai ta a eile in tur po kham khopan nei thin lo awangin Shania i chu sikula chhun chapai tur te nei lovin akal fawa chumi awang chuan korwa ka omin azir laya po aril ro pek theilo pha thina anu chuan pasal dang nein a pashon chuan anu chu atidu da thei le a achang phei chuan anu chu a pashon chuan asoi salum tai mo ti hial chang te anei thina tin ama Shania ngei po tharum thoa le hur her lamrong ka in an kum thin bok rethei tak le hreom tak chung chuan Shania chuan high school chu azo ve drama ti chuan hundanga country music lamma ei zong turin a chuak ta a ma se a chefu chhodon tan chau tia anu le a pashon te chu car accident a an bora lawangin hin lama anaut en kultura o mangaya kumsom ni pakhat mi lek ani chuan nu ber chan changin anau pathum te chu en kolta a thei na zai nein hlo thina a hun ola te la te phuain in lama po teima takin zai azir renga chutia man lel tak le rim taka anau te kumruk zet en kol nuwa ban nei thlau takin a demo thon chu recording label ten an lo du hlawa ti chuan recording te in album te release a chuta tang chuan mo changin aron lar chawa tun din mun hi aron thleng thei ta ani
ole khang milâr le hlawtling kan soi tak te kha atira chuan nun hri om le beinon thlak tak tak nei vekan ni a mi then khatte angin ke chu kan chhûngkaw kan rethei ema emo ke chu mi fa te angin enkolna tha kadong ve lo lom tia chuan lam siamin indom kun ta se an tun din mun hi an thleng hau lawang ma se chu tiang ni lovin an har sat na le hre om na tor te chu beinon pui mai lovin voicen na le chelna hmangin hlawthlin na umin ma an la a za na le mi nui so ru na te chu beng khon du lovin an bei zela atopa chuan mi nui phak lo le musit phak lovin an lo hlawtling ta ani atira harsain hriom viau ma se beidong mei lawa thorim na le voicen na nen kan thil tum te kan chuan engtik nia emo hlawtlin hun kan nei don ani ti khang kan mi soi tak te nun atang khan chiang takin kan rethei ome he video in enawangin kaloma malsomin lom ze lang che